chibai ule US politics chungchanga hian thu le hla atam em maya atu lam te ve po hian an chan that na lam hi an tar lang war em a Donald Trump patelam tang po hian an tar lan na arai to a Supreme Court anin rol to a heng state boy ho te hi Supreme Court just stand in semin an vil to dona an thu buai an ngai to don tia an tar lan na kha arai to em a mase vo in ni thlengin fum fe taka Supreme Court ain rol na hi riat tura la omlo chu tiang tho chuan Joe Biden ale alam tang te po ina an thu tar lan na zong hi arin tlak lo ti kan thra thau ome chu wangin thuleng wak na zong mi ina an soile an tar lan na zong hi kan da lang ngam thin lova a chan chu dot soi te po thil la om ani awangin thurin tlak tok nia kan ngai ho kan tar lang thin ani tuntuma po US politics chungchang kan tar lang le dona American politics update thole zana thil thleng chungchang mania chang te ziak hian bulin tran te ang khovel ramro pui ber America president in thlang tur meu chu chitin namtin tong tinin kan boi pui lui maya kan zoram zim te atang po in vo in thlengin cholovin boi pui tok kan la om zela tu ma dem tur anom love US president hu hanga zia atar lang chiang le zo kani tundin huna hian tunge White House lu azo kang ti soi a har ta hle maya mainstream media thu puana tang hi chuan Joe Biden hian US president chen na le Oval Office hi an lu tir ti der to a nima sela chung em zong atakrama chuan ala thleng lo na sa hle thung si Arizona State of Public Hearing nizan India sana a dar kuale achan ve a khan Trump legal team te thu buai lawsuit thelu chu Arizona State of Legislature Senate le House of Representative member te ma a public hearing dar kar som le minute som li zet soi ho ani a he public hearing a hian President Trump ai o in Rudy Giuliani le Jenna Ellis te an in lan le a President Trump hi troi om tung viau ma se security thila film khur angai awangin atel thei talova nima sela kalkhom te ma a Trump lawyer Jenna Ellis chuan phone call manga bia in an in biak na chu microphone manga pungkhom te ngai thak tirin athu soi chuan lom a hloin kut beng thomaring thin hle heti mekla hian Arizona State khopui Phoenixa public hearing an nei na tuala Trump patan tu mipui tam tak pungkhomin Isu Krista chulal ani ti in war takin an lo aw ve mek boka an chevel mu anwam tak zeta tha an timuang tak zetani he Arizona public hearing a hian Trump lawyer Rudy Giuliani chuan lom a hlo hle maya athu riat le election chungchanga thil dik lo omte huai taka soi chuakin Arizona State a Senate le House of Representative member te chu huai taka dikna hailang turina soma lom a hloin kutbeng thomaring thin hle election chungchanga thil dik lo chungchanga hearing anaya hian Trump team te tana thu khretu US Army Colonel Pension tale cyber security expert thiam turu takmai Phil Gordon aron in lana state legislature ten thil chi rang anzote VFL fai taka achan baka big screen projector mangin Dominion voting machine ti chingpen ani theidan aron tar langa hei hi AG News pon an tar langa ni ani baka hian cyber expert dangpo ko tel ani boka thukre tu dangpo ko tel ani nual bok keima in ka thlir chena chuan Trump team te hi an che thafu in alang he Arizona public hearing an nei mek la hian an ma ni run lui ni om takin Arizona State Governor Republican Doug Ducey chuan Joe Biden atlin thu alo nem ngetin Secretary of State Democrat Katie Hobbs chuan Joe Biden a chak thu hi alo certify ani he thu hi President Donald Trump an a hriatin Republican Governor Doug Ducey chu natakin a soi sel zui ngala Democrat ho hian Arizona Governor Ducey hi sumin an lo tham le emni ti chu hunin
alaron hril zelang chu heti Arizona Governor le Secretary of State ten Joe Biden atling ti an certify mek la hian Pennsylvania State ang thovin Arizona House of Representative Republican Mark Finchem chuan thu puangin voina state legislator te hmaa election thu bua hi Trump legal team te the lu le thu hretu te thu soi atang hian electoral college vote te hi pek chu ri lo ni se kan ti a Arizona State Legislator Senate le House of Representative member ten mun takin kan soi hawanga kan thutluk na chu darkar somni pali atanga somli pariat chunga puan chu man kan bei sei ati Arizona State a hian electoral college vote som pakhat an neya Senate a hian seat som thum omin Republican Party ten seat som pasari nein Democratic Party ten seat som pathum an nei thunga tin House of Representative seat som ruk omna a hian Republican Party ten seat som thum pakhat an neya Democratic Party ten seat som ni pakwa an nei boka Arizona State a hi chuan Senate le House of Representative a Republican ten thu nei na an chang ve ve ani Arizona State Governor le Secretary of State te hian Joe Biden atling ti certify ma sela State Legislature thunun tu Republican Party te hian US Constitution in zalen na apek ang ngein andu phot chuan December ni som palia State Iowa Electoral College voter antir tura hian Pennsylvania ang bukin Republican mi le sa nge Trump a vote turin antir theido ani ma se he thu ka bo chai lai hi chuan an thutluk na kan la reman big lo ani Arizona State Legislator te thutluk na hi eng po lo ni se Trump team te tan bei sei na mei hi mit a hnekin ne na tum kaw choi chungin an ma ni chan chak zeka thlir reng tu US Supreme Court just pakozinga paruk te hnen an thleng thei to anga state tam tak ten an thu buai diriam taka an lo nol sak to te chu uluk taka chui fia sakin America rama ngei khuan ring lo mi tele Krista do tu te ti globa omin Donald Trump kaltlangin cross tundinin aum le nge yanga America mi puipo in hlim takin makes America great again ti in ne na la do an cham le nge yang soi tura watam em het hu ka buat sai lai me khian attorney Sidney Powell malak na kal zela Georgia country pakhata Dominion voting machine internet ne la thun zom na abo thu an ron ta lang le boka news site then khata chuan Sidney Powell malak na bokin heng Dominion voting machine te hi state just chuan December ni li thlengin khoi chek phal lo ti in thu a chua thu kan mu boka tin President Donald Trump ngen na angin vote diklo te chui turin FBI lamte an in pe thu tarlan ani bok heng ba ka hian news site rang te chuan thu chua tam tak an nei loma media le media te an lo in do tan deuh bok nen thulak na film khur angai hle maya mainstream media ten Joe Biden atlin to thu an zia mek lain media thren khat te chuan sang ni som ni election a hian Donald Trump atlin thu le sang ni som ni palia Trump a fanu Ivanka Trump US president adin tur thu thlengin an lo tar lang ve mek bok engpo ni se America rama khuan Isua Krista cross choice sana a oma khovela Christian lo ta tan po a zalen na call a en theinan le dikna adin chan theinan Christian pachal Donald Trump le a team ta tan itong trai zelang umiang ilo mang angani po in chawin za mai lo la pathian thilti ro pui lo lang tur hi rin na in clear zelang o Arizona hearing nei na hian thildik lo a omti thu hretu in puan na audio play ni in hei hian zo na asiam tam hle mai vote thak na tur ballot lo dong tu te hian absentee ballot tam tak order tu om si lo an thon chu atop an lo nga hle ani oma absentee ballot hi arama cheng mi pui amang tu tur dik tak an om awanga an order ani lo chuan thon chu lo top tur ani a ma se order po om si lo an lo dong treu ti thu te he audio wa hian soilan ani heta tanga a hlok na ballot harvesting atanga
chhor tu chu Joe Biden ti a riat renga thil fer lo hi chu tam tak a oma ma se chui chua mai hi a har sa hle ti hi a riata Democrat ho hian a ma fe atangin tum nei sa lo in buat sain heng thil hi an lo ruwa man vek ni in alang Democrat ho hian kil tina mi le sa thil ti thei tak tak sum lama har sat na nei mi lo le poisak nei lem lo an nga sia chu wangin heng thil dik lo te hi hai chua thu dik tak hi tarlan ani ngei theinan Trump legal team lam hian an beiselani tho tan ni November ni songthum khan Georgia Secretary of State Brett Raffensperger chuan votinga thil fel hlel om chu zahni somnga an chui chuak mek ti asoya absentee ballot an lo no kha ba ka vote thak non le mit thi to minga vote thak te ba ka Georgia cheng lo ten vote an thak bok ni na tar lang Gabriel Sterling top official Raffensperger office chuan case zahni somnga an hong ti soin heng an case te hi adik nge yani ti an office chuan an tar lang thei ni ina soi state chunga county election workers ten vote an chiar non meka tundin muna chuan Trump campaign tengen na angin alakal zelani nilai ni ya Raffensperger chuan vote chiar zo anin beisei thu atar langa he vote chiar that na hi scanners bangin an nei mekani tuntum US president in than na hi atulam ve po chaksela kan soipa ka omlowa ma se Christian po ni ve mi lo tenena kan beisei in angreng chu in than na thiang hlim le dik ani he free and fair election kan lo beisei ve em mai hi tuntum in thana hian a omlowa a fair lo hle ani ti hi hai chua zelani a Joe Biden lo tran tu te po hian he thil dik lo chung chang hi an soi lang du mi lawa Trump lam ten an complain kotin a hnol sak thu ero an soi war view zel thung just Patricia McCullough ti in Google hanjong chin la news site te naw zo ka te chuan Pennsylvania Justin thole nia Pennsylvania governor le Secretary of State ten Joe Biden a chaka an puan certify to chhun zom lo tura kot thupek achua thu in mu anga CNN ate BBC ate chuan just Matthew Brennan Trump legal team te thu boi thelu atnol kha an website a antar lang thungani enge a omzia kan ti chuan Trump an huatna na salutuk awang khuan an chan that na lam chan chin reng an puang du lo emo an puan po in akai lek zong lirin mi pui an riat tir thinani soito thinang khan mainstream media a hian za a somko vel chu Trump do na lam chan chin tarlan ani a Trump hi tran mi lo tan po Trump chung changa thudik le rin tlak zok riat du chuan Epoch Times te Just the News te Newsmax te OAN te le podcast engemaw zat Trump chan chin dik tak tar lang tu anom Dr. Steve Turley a hian a website turleytalk.com a hian site somni vel bor atanga nitin athula khom akai khom thina tuna just Patricia McCullough kot thupek chungchang po hi a YouTube channel a abi chian na nen atar langa Trump patran tu ani a on lam anei hi azep lova ma se a chanchin thar puan to sa atanga abi chian na te hi arin tlak viau ni inalang Steve Turley a hian atar lan thar le chu Pennsylvania State Legislature in US Constitution in thunei na apek angin in thlan chungchanga dan man tur an siam Act 77 hi ani a he dana hian chiang takin in thlan ni November ni thum zandariat nuwa ballot paper lu reng chiar lo tur ti ani riatangin an governorin an state Supreme Court a athlena an state Supreme Court in state legislature dan siam kalin November ni thum atanga niriat thleng alo po sei saka November ni thum zandariat nulama vote lut an chiar sangtam takhi US Constitution kala lut le chiar ani awangin ngai tua that alani don chau ni na lang Trump legal team ten US Supreme Court a zual ko an tum chan po US Constitution kala thilti ani anti wang ani hei hi Trump patan lo tu Constitution lam zirtu te po in US Supreme Court a an chak theina tur chance thabera an ngai ani